Awle, tun tumah chuanin Pu Lawmzuala kan hre tlang theuh tawh ang chu. Pu Vana pawn a channel ah te pawh a kawm deuh teuh tawh kha. Sipai huaisan tak mai silai kah te thiamin sniper te thleng khan bawn tak mai a ni a. A mai pafing tak mai, mi bright tak mai a ni tih hi kan hre lo a nih pawn kan hre thar dawn nia. Tunah hian Government Aizawl College ah hianin zirlai naupang te hnenah ama background te leh thil pawimawh tak tak mai tin zirlai naupang te college zirlai te hnenah an hma hun an lehkha zirna atana pawimawh deuh deuh mai challenging deuh deuh mai kha a sawi chhuak bawk a ni. A bul tanga tawp thleng en kan tum ang a, umm engpawh ni se kan nuai chho nghal ang. American sniper kha tunge kha Chris Kyle te kha a kha Hollywood kha in hria em kha kha Chris Kyle kha Chris Kyle te pawh kha kum sawm a operation atanga kum sawm hnu deuh chiah lo kan hriat amah pawh kha i a nih takah chuan Chris Kyle kha tunah chuan a him tawh turah ka ngai vawiin a kan case hi i a elo hi a him chinah a him chinah kan awm in ka hria le sumo han ka chhuang a. Sniper ho an scope a tha sia, ka va han kap fuh ve awm em, an hmanrua tha sia an tia, an kap fuh ngawt ang, kap fuh chu khilai scooty awmna pui pawn ka kap fuh ang. Mahse khilai lekah khian hmelma an kap ngai lo tih ka hriat tur, kap palh ta se assault rifle nen a rual a an lo nih phei chuan an tan an dinhmun a la awm lutuk. Kilometer khat ai thui ah hian an kap thin tlangpuiin. Chu chu a bulah hian spotter an lo awm thin ta a, terrain a wind nge niang thlithlawt dan zawng zawng an lo tel lo a, ani hian a herh an sniper chuan a herh rem mai kha tiang kha chu chu lo kha ho sumo chhuang kha sniper ah han dah thut mai la thi mang ngawt ang ka lo tia a a sawi a sawi chi lo reng reng a tin. Hei kan lo en ve thin a, khawvela sniper tha awmna chu Royal Marine Corps ho, British Army a mi British sipai ho zingah khuan battalion hrang hrang atangin 14 tang te a intelligent zual an thlang khawm a, a pass chhuak chu mi pasarih deuh chiah ni zel. 14 percent vel chauh an hlawhtling thin. A hau tak zia chu in hriang a, khawvela tha ber pawla an ngaih ni ta ni. Royal Marine khawmi sniper ho khu chu ai tha chu vawilah hian inleng kan nei ni. Awle, ka sawi thui tawh lo mai anga tunah kan. Inleng duam tak Pu Lalawmzuala a duh zawng zawng leh a chanchin zirlai tena an hriat tur a thai tih kha i duh duh han sawi turin kan sawm e. Yo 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 han sawi hrep teh se. A hmasain Zawhna ka zawh dawn cheu, engmah ka sawi hmain. Vawiinah hian ka hna, ka profession na ka rawn sawi vak dawn lo. Helai hi ka sawina tur hmun a ni lo a, kan hriat tur public a release tur chin chu Pu Vana nen LPS Special Report Programme ah kan sawi tawh a, ka profession na ka hna ka sawi vak dawn lo. Zawhna ka zawh dawn cheu, tah hian tute nge lo kal khawm? Kan zawt lawk teng cheu. Ring deuhin tute nge lo kal khawm helaiah hian tute nge kan nih kan identification kan hria em? Ka zawt lawk dawn cheu chu chu tute nge kan nih khawngaihin helam chuan helam helam heta tangin Zirlai kan ni ringawt lo. GAC student kan ni ringawt lo. Mizo thalai in ni. Mizo thalai kan ni. Kan hria em? Ruihhlo in a tihbuai kan awm em? Kan ti leh phawt teh ang. Kuhva, meizial, cigarette, eng pawh, zu, number four ah engkim damdawi thlengin chutiangin a tihbuai chu kan awm em? Mizo thalai Kristian tan chu chu thil tih chi lo a ni. A hmasa berah chuan Bible in engtinge tih kan rin, kan thurin innghahna thuziakin engtinge tih Lal Isuan a sawi a, I thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, a ti. Chu chu Lal Isua thusawi a ni. Ka sawi a ni lo a, Lal Isua sawi a ni. Mizo tlangval, Mizo nula, Mizo tlangval Kristian chu ruihhlo in min tibuai tur a ni lo. Phawt ina, chu chu ka sawi hmasa duh. Chuan. A dawt leh ah chuan. A dawt leh next. Zawhna tho a ni ang em? Heti laiah hian helai hmun rawn thu a tun in final year semester tuna aw sixth semester exam hmachhawn tura in rawn thutna turah hian eng ang chen nge in in struggle eng ang chen nge harsatna in tawh tih hi nangmahni in inzawh ka duh a ni. Tichuan, book life leh reality life in hre hrang ang. Ka sawi awmzia chu nangni chu tunlai khawvelah technology, information technology khawvelah in awm a, AI ang te engkim awlsamna khawvelah in awm a, tin ka rin dan chuan ih. Chhungkaw harsa lutuk leh keimahni ang a in rawn struggle kha ka ring chiah lo a ni. Vawiinah hian ka hnuk a ulh lek lek, helai hmuna in hma a thil sawi tura ka rawn tin dawn hian ka beisei phak loh thil a ni thin a. Kan naupan lai ti ve khanglang ila chuan ih. Tun ang level hi ka thlen hi tuman an ring lo, hetianga ka survive hi tuman an ring lo. Kan khua ah, hei Tuazawl khua ka nia, hei Lalmuanpuia Punte mla advisor to CM, hemi te khua hi ka nia, kan u te an nia, U Muanpuia te hi. Heng ho te pawh hian hetianga ka survive hi an ring lo ni, harsatna in a hrul kan ni. Kan khua kan harsa em em a, kan ka sawi dawn in rawn inzir nan, In duh leh min nuih rawh u, zungawl vei chhungkua atanga lo piang lo sei lian ka ni. Ka nu in min hringtu ka nu hian ka pi hnenah thla thum mi ka niin min kalsan. Nu pasal dang min neihsan a ni. Chuan. Kum thum ka niin ka pa in min rawn hruai a, ka pan nupui dang a nei a, kan harsa em em zu ngawt an vei a an nupa in in duh leh min nuih ro tunah hian mual a in sawi mual pho min ti ro ka pawi ti lo in future tan ka sawi dawn chutiang family tanga rawn sei lian chu in awm ka ring lem lo chutiang chhungkua atanga helai hmun rawn thleng hi in awm ka ring lo ni. Tuazawla in sawmriat khua lekah a rethei ber kan ni, mi nuihsawh kan ni. School kal te kha zahthlak. Government Comprehensive Middle School ah kan kal a uniform hak tur mumal pawh kan nei lo a, uniform hak lo vanga an hrem zin ber pawl ka ni. School nuam tih lohna vangin ramah kan lut a, ramhnuaiah kut hna kan thawk a, ka lehkha zir dan te chu, In peih ve kher lo maithei. Tunlai tawng takin tunlai thalai in solve. Mizo thalai ni chinah ka sawi ang khan in solve tur a ni lo. Kan solve tur a ni lo. Kan hnam future in ni. Ka sawi rei deuh maithei. Tichuan thingtlangah in sawmriat khua lekah pawh a re thei ber kan nih vangin a hrehawm ka ti lutuk kha Aizawlah ka rawn chho a. Sawnah sawn a veng chu ka sawi lo ang a tah chuan ka awm thin a. Ka hnarah hian uluk deuhin en chuan sir in hmu ang a, hei hi ka in luah ah khan sazun tam khawp a mi in hmu a nia, sazu seh nan hi ka hnar a seh. Tichuan inhlawh pahin Aizawlah school te ka kal a, harsa deuhin sipai ah khan kan tling a ni, Sangni pakua June ni 16 ah sipai kan intlar kan in. Tlara Lamuala, Yar Lamuala kan tling a ni. Sipai ka tan chhung zawng khan HRDC kan tia Army Education Wing ah hian Human Resource Development Centre kan nei a. Chu chuan Pawl kua Under Matric ho kha Pawl kua pawl 11 kha Training Centre a kan awm chhunga zir theihna hun khan rawn hawng a ni. Under Matric kan awm ve nual a Mizo lut thla ah pawh khan tuman an peih lo. Tichuan, kan training chhuah rualin pawl 11 ka pass hman. Chutiang ang chu chuan lehkha ka zir a ni. A zawng zawng chu ka hrilh ka hrilh lo ang che u. Tichuan sipaiah kan han tang a, sipai kan tan hnuah pawh mi chuan sipai kan tang a, hetah 1014 velah operation eng eng emaw ah kan han kal a. Khawi khawiah maw kan hming a rawn lang a, Lawmzuala chu a van nei hle mai te an ti a. Tawng te hi a thiam chak khawp a, Kashmiri ho hian an tian a bia an ti a. Tawng thiam chak ka ni ringawt lo, a zirin ka zir a ni. Thla hnih chhung U Vana nen kan inkawmna ah khan in lo en chuan thla hnih chhung tawng zir turin hmun pakhata Kashmiri local language zir turin ka kal a ni. Thla hnih chhung khan darkar 24 ah darkar li ka mut loh hi a tam lutuk. Lehkhabu chi hrang hrang hemi Sanskrit kan tih te leh Hindi kulmuk kan han tih ho Punjabi tawng te leh hetiang ho ai hian a har a ni Kashmiri tawng te chu. Khang ho hre tur khan lehkhabu un pui pui kha vawi engzah nge ni khat chhung khan darkar 24 chhung khan ka chhiar zawng ngaihtuah lo. A. A va lo fight ve tawng zirna ringawt pawh maw? Fight tak a ni. Thiam ngawt thei lo. Tawng uats thumal si nga tal in thiam loh chuan khawi ram tawng mah hi nal takin in hmang thei lo. Thla hnih chhunga bel taka Kashmiri ah pawh Pahari tawng maw uat si nga vel bel taka thiam tur chuan darkar in min daih lo. Dik khawp ang chi chu. Tichuan hetah kan lo kal a, i eng eng emaw ah kan rawn awm chho a, lawm chu chu van nei min ti ringawt a ni. Van nei tur hian thaw rim a ngai, chu chu ka sawi leh duh a ni. In thaw rim a ngai. Tunah hian in chhuak dawn eng nge ni in tum ka zawt ang cheu. Mumal taka min chhang thei pawhin awm leh ka ring chiah lo ni. Chinah pawh kan identification ka zawt chauh a, student te an tia, zirlai te kan tia. Zirlai kan ni satliah ringawt lo maw? Kan hnam, kan ram inngahna after ten years ah kum sawm lo liam leh turah chuan kan ram kan hnam hi nangmahni ho lo hian heti laia BAMA rawn chhuak te ho lo hian tunge kan hnam hi enkawl dawn? Vaipa mi. Chakma pa em ni? Kan chian a ngai aw. Kan identification pawh kan hriat loh chuan, kan nihna pawh kan hriat loh chuan engtin nge kan future ah kan hnam hi kan kan enkawl ang? Chu chu inhriat ka duh a ni. In lo chhuak anga Mizo thalai chuan kan seh tawh hi kan thlah tur a ni lo. Kan ti ang kan tih chu kan thlah tur a ni lo. Operation kan nei a, kan han ti a, kan han ti, kan han kal chho a, operation a hlawhtling a, deep briefing, conclusion, documentation kan siam a ni. Chuta kan General pakhatin a sawi chu, Mizo tlangval ruih theih thin in a tihbuai loh ka ti ang an ti ti thei lo ka la hre lo a ti Punjabi pa nih chu mi sawitu chu. Maw Mizo te hian theihna kan nei a awmzia chu kan inhre lo mai mai. Nang hian, kei hian, helai mi hian, sawlai mi zawn, heta mi ten theihna kan nei ni kan hnam tan hian. Nangmahnia entirna sorkar hna hian min daih vek dawn lo. Helaia awm zawng zawng hian ziakin ka chhinchhiah ngam sorkar hna in thawk vek dawn lo. MCS in tling vek dawn lo. UPSC ah in insiak tling vek dawn lo. Sorkar hmai min daih lo. Enge kan tih theih, enge kan thiam, chu chu hlawhtlinpui turin kan bei ngam tur a ni. Farmers ka nih hi kan sawi hmasa ang. Sipai ka ṭan hma khan 2003 aṭanga 2007, 2008 inkarah khan tlawng thlangah thingfang hma leh balhla kan ngah ber. Kar tin. Vawi thum kan lo a, thingfang hma vawi khat kan lo hian pick up truck trip thum kan lo thin. Khati lai chu an tam a ni aw. Tam viau mai a, Ka pick up sawi truck awmzia trip chu thum chu. Khatiang ang va ti thei tur leh va ti tur kha chuan in seh tawh in seh ngar ngar a ngai. Pheikhawk chhe siam i i tui a i thiam chuan siam rawh eizawnna tlak a ni maw? Heti laia. Middle school pawh pass lo, pass chhuak lo ka ka tawng mawi lo ni lo sela, ka tawng tun an huat thu suh a i middle school pawh high school pawh rawn rap lo pheikhawk chhe siam ai chuan heti lai graduate tlangval nula pheikhawk chhe siam hian a tih dan a thiam dawn. Heti laia belh leh paih pawh. Enge ni calculator nena tih ngial ngai idea ai chuan cement uak sa pawh maw? I heti laia graduate pa hian a thiam zawk dawn ka chiang chu chu. Nangni ho hi sumdawnna eng nge ni keini ho hi business line ah kan hlawhtling thup thup dawn lo min daih lo. Chutih rual chuan thil pakhat ka sawi duh chu tuna kan awm ang kan level ang nia kan inhriat ang hian kan awm reng chuan kan hnam kan chunga rorel Tu turte chu nakin lawkah chuan Bengali pa nia, Chakma pa an nia. Tun kum sawm chhung UPSC kan status in ro a chhe lutuk, a zahthlak. Engatinge Chakma pawh kan tluk lo? Engatinge Bihari pa pawh kan tluk lo? Aw, in kan chhia, in chhia ka tihna a ni lo. Kan tei rei peih lo ni. Chu zawng chu ni. Kan zir, kan quality hi kan inhai chhuak thiam lo ni. Tuna tawngkam a rawn nei atang khanin ka va zel din danah chuanin amah hi Pu Elzeta hi min zir mi tak a nih ka ring. A mimal rilru chak leh chak lo chu thuhran ni ta sela, amah hrim hrima hi min zir mi, mi educate tak mi a nih ka ring a, chu chu ka rawn sawi lawk a nih chu. Kum tin UPSC Prelim Entrance inziak tling ni si lo en ula, UP Bihar bawr khu an tam ber si ang. Pu Clement Liankunga kha ka han len sila inah hmanah a dam lai khan Chatlangah ka pu hei eng nge chhan ni a i hriat ka ti a, anni chu an pu ten An pute IAS an lo nia. Kha mite IAS inziahtlinna, inzirtlinna lehkhabu kha fit 12 bialah an rem teuh a, kha kha an tute an rawn, an faten an rawn chhiar a, an fate fa lehin an rawn chhiar a, hetah current affairs tlem an la UPSC an thu mai maw? Khatiang kha kan peih lo keini chu Mizo chu. Kan lehkha zir dan kan. Tinge ka sawi ang? Kan future insiam kan tum dan laia hi helai hi fuh lo thin a ni. Tah hian ka inpuang ang a, e. Umm enge sawi dawn a inpuang dawn? MYC, Mizoram Youth Commission niin ka hria khutah e englo ah khanin umm. Coaching Super IAS an tia coaching class khan kal thin a ni. Super IAS Chuan sang a awm ve. ruk te hian kan thianpa pakhat nen hian kan va thu lut ve thin a ni. An rawn kal hi maw khuti lai coaching UPSC engtinge kan tih ang i coaching academy center tha pawh ni lo hetlai Mizoram state government ina a theih dah lo maw tih ngaihtuahna seng a Coaching center a din a rawn kal te kha IAS interview tur in turn up hian a rawn kal thin a. Ka ngaihna awm lo, in la tling lo, a la kawng a la thui lutuk. Chuti chung chuan Chakma te, Tripuri ah hetah Bengali ho te min hual vel tu Sakechep kan tih ho hengtiang tuipuk te thlengin engtin nge ni ang tribal kuah ten engtin nge ka ti ang ti. A theih dan dan hian a luan hian an luang lut a ni. Chu chu ka sawina chhan chu tunah hian ka kei chu nationalist ka hmel en ai hian ka nationalist a, ka nghal bawk a. Hmanah group pakhatah WhatsApp group pakhatah hei Pu VR te in hria em? Pu VR te Hindi Samrat hi hria kan awm em? He pa nen hian kan inhnial a ni. Pu VR Ralte nen hian WhatsApp ah nationalism chungchangah Pu Nunmawia Chuango hian Ei khai kan group chu a vai hmel zawk a Mizo ah a zo hmel zawk a vai tlat mai a rawn ti. Nationalist ka ni ve chu ka hmel en ang hi ka ni lo. Kan thisen ah a awm a ni. Chu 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 nichina kan sawi kha UPSC te ka rawn sawi tel na chhan te heti lai in thil zir dan future ka rawn sawi na chhan hi a awm a ni. 2012 ah Operation Career Sir kan tan ta a, khatih lai chhung zawng khan Kashmir Article 370 kan hria tiraw? Constitution Article 370 kan hria kan hria tiraw? Tute mah anmahni Kashmiri te ngei ngei an politician leh an student union hruaitute zawng zawng kha kha constitution kha India constitution atangin paih a ni ang tih hi an ring phal lo, an ring lo reng. An inhung bikna an lal ten hmana India independence dawn lai vel atanga an lo tih hi kan future kan fate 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 leh thlenga an tih constitution an lo dah kha Tuman an ṭhia an ring lo. Tunah hian ka sawi ang in awih lo maithei, kan inhung bikna Constitution Article 371 G te, EBFR kan han tih te, Eastern Bengal Frontier Regulation Act te, maw hetah eng nge ni i Peace Accord 1986 te sawi ila in awih lovang tunah hian. Engtikah emaw chuan he dan hi a la hnawk dawn. Chumi sawisa theitute chu UPSC a IAS, IPS kan tih te maw khatiang ho kha an ni. Chungah chuan in lo awm a ngai. Chief Secretary tur pawh Mizo kan nei tawh lo. In ngaihtuah ve ngai em chutiang zawng chuan a zah thlak, a rilru nat thlak, a tlawm thlak a ni. Kaladan project in hria tiraw? Act East policy kan hria tiraw? Central huan engtin nge sawi in hria em he thil hi? Kaladan pipeline an ti. Thil dangin an sawi ngai lo aw. A awm si in hria em? Pipe chu enge kan tih chuan sawtah tui hna fim a awm a, kan va dawh a, pipe a rawn luang a, hetah kan duhna hmunah kan khawh tir a ni. Tiraw? A kar ram zawng zawng kha chu sawta tui fim heta kal tlang si khan a ro char vek. Pipe a chhuahna a awm si lo chuan ka sawi awm zin hria em? Kaladan project hi pipeline an tih chuan Kaladan pipeline an tih chuan enge a sawi tum? A neitute heti lai mite hi min kal kar an ti. A tak takin Kaladan road kan tih te hemi Kaladan project kan tih te hemi Act East policy na a huam zawng zawng hi a tak taka a chhawr duhtu chu Central sawrkar a ni. Vai ho an ni. Kan tel lo. Chutah chuan an duh anga thil rawn tih an tum hunah chuan enge hnawk tur Article 371 G in lo chhiar anga aw awm tur. Tunah hei in englo tlat tawh final years in ni tawh a, chuti chung chuan Article 371 G te hi la chhiar chhuak lo enge a awmzia la hre lo kan awm maithei kan awm teuh in ka ring. Aw. EBFR 1986 enge awmzia kan hre lo maithei. Oh sorry, EBFR 1873 maw? Chuan hetah Peace Accord 1986 enge a nih? Hei hian enge kan hnam tan effect a nei anga? Chu chu tunge rawn hriat thei? Chu chu an hriah chuan kan hnam hian engtin nge kan tawrh dawn? Eng angin nge min effect dawn? Eng angin nge keimahni leh kan thlahte leh kan ramah nghawng a neih dawn? In ngaihtuah teh em? Chumi ngaihtuahna zawn atanga in fate leh in thlahte lo awm tur leh in ram in ngaihtuahna zawn atanga in thlira in zir loh chuan hlawhtlinna awm lo. Keimah ang hian in rawn kal a, sipai te an rawn tang a. A deuh khan sangha te in rawn hrai hlawm Ka sawi chu Mizo pa, Mizo tlangval a bikin tlangval ho ngaithla lo nui liam mai mai su. Kan tih tawh chu kan ti ngar ngar tur a ni. Hmeichhia te chu maw i hmeichhia an nia eng pawh ni rawh se. Mipa ruihhlo vanga kan hnam tlangval hei zat nitin an thi a maw? Bike accident, car accident vanga hei zat an thi. Kan hnam hmeichhia ten tute nge pasal an nei ang? Hnam dang an neih mai loin tunge an ngaihzawn ang maw? Chutah social media ah a pawr pawr in a rawn tang leh nghal ang a, in kut zungpuiin ram in rawn vei ang a, a takin ti rawh u maw, min rawn troll ang a. Heti laia tu emaw i hmanah a pu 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 leh te Gorkhali pa heti laia tu ten emaw kan super model emaw tu ten emaw aw pasal an rawn nei ang a, vai asin tih ang. Chu chu titu tur chu tuna mi heti laia keimahni zing atang hian kan ni ang. Chumi a thlen lohna tur chuan vawiinah hian tunah hian i puahchah lo. Sailo pa, Rawihte pa, maw Ralte pa thisenah hian kum sawm chhuan hnih thum lo awm leh turah chuan vai thisen a kai nuk mai ang. Chu chu a thlen lohna turin vawiinah hian vawiin hun hi a pawimawh a ni. Umm. Mizo pa chuan nichinah ka sawi tawh a, in nui duh lo riau mai a. Thil hi kan ti liam puat puat tur a ni lo. Kan kal kan puat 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 tur a ni lo. A nihna tak engkim hi. Kan face ngam tur a ni, kan hmachhawn ngam tur a ni. Sipai atanga Kristian kan ni a, Mandir-ah hei sipai chuan Sarv Dharam Sthal kan ti a, sakhaw hrang hrang khan biakin pakhat kan inṭawm vek a ni. Hindu majority nih chuan Hindu hoin an kaihruai mai a, Muslim majority nih chuan Muslim hoin, Kristian nih chuan Kristian hoin. Assam Regiment ah kan awm lo kei ni chu vai ho khu Central Indian ho karah kan awm a. Vawikhat chu i ka inkhawm mandir ah khan Sunday zing nilai ni zing leh zirtawp zan hi i mandir program kan nei thin ni. Ka inkhawm ve duh ngai miah lo a, kan CHM hian i inkhawm loh chuan ka hrem dawn che a ti a, inrin ni zanin Sunday zingah ka tho a, RR kan awm lai ania, Sunday zingah ka tho a, ka inbual fai a, vaipui thiam tih danin tiang la hi tiang kan awrh a ang ve ru rur a nia, chuan Walkman nangni chuan in hmang pha lo ang, Walkman kan tia tape te reuh te zai ngaihthlakna. Khatiang ke englo kha ka nei. Sir a Rinmawi zai hi ka duh em em mai ni. Pu Sir a Rinmawi. Tunlai rawlthar tleirawl college zirlai naupang te mahni hian an naupang tawh em a, workman tuna rawn sawi kha chu an hriat phak ka ring tawh lo. Fam tak a, a zai hi ka ngaithla nasa. Ka kalna apiangah Di Cham Bawihpui tih leh Ngaihzuali tih album hi ka keng thin a. Sunday zing inkhawm tura min ti min ti kan lung lutuk a. Zing dar li velah an tho hmain ka tho a, mandir ah hei Aarti an tia, keini chuan kan hrethiam vek tur ah ka ngai helai awm ho chuan Aarti an tia anmahni Pathian biakna hla an play na ah khan sir rimawi hlai hla kha ka va play ta ni maw. Zing dar li velah ni chhuah hma Leilung lan tan tir velah khanin aw si vai mandir heta a chunga a mic horn an dah ah khan maw aw min hnem la aw min awm rawh a rawn ti bawr chek chek mai nia chutiang mihring chu ka ni aw ka hman a nia kei chu chutiang chu in ti ve ngam ang em vai zingah. Rawn thinrim kan si chu Dawm chuan i mawl ami eng hla ngei play a Pathian hla nih chu i duh leh ngaithla la i duh leh beng hup la ka ti an an Pathian kha an siva lim vel hma khan tin bawp khawp kha ka thu a ti vel a kan ti ve ta Bawp ve chiang hle mai. Khatiang kha in ti ve ka sawi awmzia chu maw i nui liam kan nui liam tiraw mahse kan kawl hruang tur a ni. Burma ho hi en ro ka tawng ka i kan zo hnahthlak unau ten min lo hrethiam se la an ram a buai a tiraw an rawn ral tlan a an ral tlanna ram ramah sahim tura an rawn ral tlanna ramah ramah hian crime rapthlak puipui an rawn ti ngam. Criminal case eng emaw va ti ve ro ka ti lo chuti zawng chuan ka sawi lo mahse Entawn ro an kawl hrawngna hi maw Sunday zingah inchei deuh in kal a, inkhawm a, Israel ram chanchin in zir a, in zirtirtu pawh khan vairengte pel se buai vek. Ka sawi awmzia in hrethiam em? Kan chheh vel hi hrechiang ang u, i daidar ngam ang u. Tih theih loh kan nei lo. India ramin sipai kan ṭan ve hma daih a, an lo uan tlat tawh maw? Heti laia thingfang hma phura hnung sang dur phek phung ṭhin kha engtin nge ka zuk tih Pu Vana nen kan sawi a case in en vek tawh. Tah chuan ka repeat lo ang, a ni maw? A boring ang. Chumi titu chu tunge Mizo tlangval a nih? Mumbai attack lai 26/11 2008 a Mumbai attack a a va luh chhuahtu CQB engkim target neutralize tu zawng zawng pawh Mizo tlangval a ni. Tunge nih hria em? Tunge nih hria kan awm em? Tumah kan hre leh lo ang maw? LZ-a, Government Aizawl College zirlai naupangte hmaah thusawi a, a thusawi a tha hlawm khawp mai kha, tin amah hi a lo bright tel bawk a nih hi, a bright khawp mai, tin a thusawi a ril bawk, a ril ka ti kei chuan maw khatiang kha ih hriat tlak tak tak mai zirlai naupangte hnenah ih a sawi chhuak a, a tha ka ti khawp mai khami kha. Tin, nichin a rawn sawi ang khanin amah hi min zir mite pawh lo ni tih kha a hriat a, kha a thil zir dan an tawng vel te kha maw a sawi nasa khawp mai kha te kha khami thiam tura fight tur pawh khanin theihtawp chhuah a thawhrim kha a ngai dawn hrim hrim tih kha a hriat bawk a ni. Tin, a tawpna atana kan sawi duh laka chu a tih lampang khan kha tawngkam a rawn nei a, a tawngkam neih pakhat kan rawn notice lai taka chu hna engpawh kan lo thawk thei a, kan lo thawk a, chu hna kan thawh apiang kha sehchilh ngar ngar tur Tichuan hlawhtlina awm duh rawn tih kha taima taka thawhrimna a tih ngar ngar chuan sehchilh ngar ngar chuan hlawhtlingna awm a ni tih kha amah pawn chiang takin a rawn sawi a, kha kha chu taimakna leh thawhrimna a rawn ngaih pawimawh zia a sawina ah ka ngai a. College zirlai naupangte hmaah thu te a rawn sawi a, ka rin aiin thusawi te pawh thiam ka ti. Tichuan kan duh tawk leh dawn hnai anga tuna tawngkam a rawn neih ah te khanin sawi tur te kan lo nei leh thei a, kha kha comment section ah khanin kan duh tawkin comment kan lo pe leh theuh dawn nia, khati zawng kha ni leh rih phawt rawh se.